zote hiran nungzi nga chuan mi zedang lam le ngai na thlo ber te zinga mi ania an chan chin ngai nom tak tak ila hriat ngai lo tur thil poi mo le mak tak tak te kan hrilang che zote hian an hnara hian danglam na bik an nei ve veka zote dang te nen ani nang lo zote hian thil rim an hre thei ema mihring ain an hnar hian thil rim hre chak fe zo bok ani an hmui hmul hi an tan chuan sensor thatak mai ni in an ma ni nge in an takselen lam hriat nan an mang theia munzim taka an lu len theile theilo thlengin an hmui hmul mangin an te thei thin ani zote fing tak nei idu ani chuan an hmui hmul hi ti chiat sak hau suang che i zote kha chik taka yen chuan amui mulom dan mangin amizia isha thayang akwal de urai chuan ariru a hadamin thla muang tina ani malama aron ko de uwa chuan thil zir chian me kemo thilen thlak me kemo anei tina ania anung lama atom deuh chuan a hlawe mo a thin rim mo inveng rengin om tina ani zote hian an dam chung hun 70% hi mutnan an manga nikhata dargar sompani tanga somparu vel an mutrin ani thilmak deuh chu zote puitling hian zote dang an biakin miau an mangai meu lova an miau thin hi chu mihring te min biak po vena tan liau liawa an thiam chua evolve ani zok an titlat an mani ang zote dang nen anin biak chuan anin nimin emo chezia inemo anin bemai thin an titlat mai ani zote samdan miau ti hi mihring te min biak po vena thil ani miau wangin an thil soidu azrin an ori an ti danglam ve thina entirnan ei turemo thil an dil lai chuan an miau dan ori hi niam le ngen ngol zok khongai thak mel takin an ti danglam ve thina ni thil mak deuh mai pakhat le chu zote house cat le tiger sakai te hi an dna hi 95.6% ain ang ti anile thlat mai chu wang chuan I in lama zote tereu te emo ram hnuaya sakai lian pui emo po hini se an che zia an se dan an melan dan hi ainang em rengani zote hian thim hnuaya po mihring ain thil an mufiana sa zok te ya an mit hian thim hnuaya tapetam lusidam an ti mai an nei wangin eng an dong le theya chu wang chuan an mit hi thim zinga adesar big thrina ni zote hian an mani en kol tu owner te chu an mangai ve ema an mani thiam dan ang takin an lantir thin en tinan an luin an norche evo in tholain ibula an ron thuwe reng thinang zote in alu in ike emo iban emo aron nor hian alua hian pheromone glands rimshia na chikhata oma hetianga an ron nor che hian kata ini ti in an chinchia ve che ani an ni tan chuan an nei tu ni na pe in an chinchia ve che ti na ani zote hian I mula ya muang changa an mit an ron khap nan che ani chuan ka ring che a ka thla muang an ti vena ania I zote chu enla amit akhap chuan nang poina tiang bokin muang chang in khap vela an ta chuan I thian kani I ti vena ani don ani mihring te hi chuan kan thlan chuan hi kan tak sapuma a oma ma se zote ero chuan an tak sapuma thlan an ti chuak ve theilova an thlan chuan a hmun om chhun chu an ke pha noi chau ani mau mai chu wangin thil an hlau chang emo an ru ha chang emo in an ke pha a hu ve na thina hei wang hian an ke thla po chuata alang ol sambige em thina ni mi thiam te chuan mi hring te ang pokin zote te po hian mu mang an nei ve thei an ti te tlat zote an mut thi lai hian an na ri soi emo an ke le an mu an ti cheu zeu thin ani chuan an mu manga sa an man lai te thil dang an ti lai emote an mu ve thin ti na ani an ti mau mai zote hian an thil hriat reng theina hi mihring ai na thazok theya a chin sia tlat to te chuan kumtam tak nuwa po ni se irim le I ori kha an la sang theiani zote thin pu hi mihring ain arang dai zoka mihring te hi minute khata voice somru ka tanga zavel phua zote ero chu minute khata voice somli atanga zani somni vel dai apuman thin ani an thin phuar an em awang hian an taksa hi alum renga chu wang chuan in lum an ngai ne em mani zote tamjok hian tuyen hlaw viawa chuti rual chuan an DNA lama ero swimming tuilau thiamna an nei sa ve reng reng thungani ma se an mula hu hian an taksalumna akiam duak thina wangin tui hi an hlau pha thina ni Mizorama po hian zote hi kan ron khoi te zinga la le poimo tak ania kan khuwa le kan mun ma hian inveng tu le thian thatak an ni thin zote hi chung ko tin deuh toin kan kol thina vul kher lo po in kan ina lo tlalu ta khosata te po kan nei fo thin ome ran sangai nat om berpol te zingi mi an ni e